Homin Texas bung som pani na kan lo chiar le dona bung som pakhat na khan Bradley te ho Paul chu Mills House an omni Asia in kole te ho chuan an valu chua ma se Bradley ozong alo omlawa Japan no la no puya anei li ni le midang ho an lo oma an ni chu kole te chuan an wathat ta ni kha Tim Bradley bom kama an thiteu hle nge a state police pakhat ero chu avan duaya aboral ta ni chutiang thila thlen hnu chuan an hodar ta a wen kole le peti po hotel room pakhata chuan an hodun ta a an ti dun lai chuan an omna room kong khar an ron ki kara peti chuan a chian te ni ringin kongka awahong dona elongai thak chun zamang kong khar bula chuan me pakhat spray pumsom thum pali mi chu su dum ha hian aron ding zar maya peti pindana kola sud buang ha a nal tak maya achu an mu chuan alung oilo kher maya peti hena chuan tunge ni sopa so atia achong chu kola chuan a shepha a peti chuan ka chian pathar ani so na to lama Washington lama kan zintang do na ti a kola omna lam chu an pan phei do na spray ka chuan engange min shil law ka shiat lavin chu ti ang program thui engtisia ilo siam mai thin ur oka tak khian ti a peti chuan ko omdan tora thunei na inei ni chuan enge tinge ke hian ka shiat law thin rim fe hian ati a kola chuan ngoi reng hian whiskey chu a in zela a in rol du hau lawa ma se chu pa chuan chuak ro tungei ni vin takhian an ti a kola chuan chu pa chu an en zoka ma se a chang du hau lawa peti chuan Mrs. Sprague nang le na kanin shiat na tu na che hian ka te tope ka in leng na ngina I hno chwa the ani lo nang ma chuak ro ati a Sprague chu thin ur nui der ti shiat tak hian musit em hian an nui warwara Betty darling min na chuak mai te su tunge ni tu na in hwal zung bun khabun tir che ati a Betty chuan in hwal zung bun chu ala a Sprague chu zung bun chuan avoma vok angle mi ane na kan lo in hwal chu kawahan in chir em ati a spray ka thin rim chu asen chu to maya Betty chuan ron pana Betty chu atol son le a kola chuan Mr. Kalkyang to su pen khat che I pen le chuan ka inrol to don ku thak tum lo la chuan inrol theina po ka nei lo ma se America khwale tui chunga mi in ku thak atum chuan chumi dal tur chuan ke in pe rengani ati a spray chuan mi huai sen tak angin I chong tlat mai ma se huai sen na mi chung kwa in hau chung changa I man chuan mi nui zabur in chawang ati a kola chuan I ka po kha kharo thilrim chia a chwa tamlu tuk chuan ke man ka kharang atile a chupa chuan kola chu a ena whiskey alo in mia mai si a mela chang chuan han khin chi ni hian a shabok si lo ngoi reng hian a chuaka kong khar bula chuan peti ne na anin hwal zung bun chu apai ta ngala kong khar a pen chwa don che chuan Betty engtika emokan le in hmule ang ati a Betty chuan ni e ma se American mi ni ve ang ching kanin hmule ang chumi bak phut lawang che tikhani chuaka career ru po nang ma chingen a chuak bo nga le idam rei hle chuan thil pai ni lo I thi ma hle chuan thil chalo lama ka nga yang ati a wen ko le se male Sandra le Betty de chu Tokyo Japan khopuya Shifu hotel liam pui maya chuan an oma pindan ruk tak cigarette apartment number 3897 antia chuan an oma he hmun hi mitam tak pon lama hlo thon nei te ta nam bo sai ani a chu wangin he hmun a thleng tur hi chuan minei nung tak ni angaya he mi pindan bik an lua hi chuan hotel nei tu tele hotel a sipai angdawa an chor guards te hian film khur em in an veng china chu wangin million tam tak tele twal that te hian in hum him nan he hmun hi an pan china ma se hetia ang pindan he Shifu hotel a hian a omti shetur chuan bengwar tok hle angai boxi kumsa khazakwa sompanga January ni samni khan Japan minister loki apo michen khatin le khalom tam tak anun lak saktura vona anthona wangin he hmuna hian alo bi ruwa heng thu hi America is department CIA hovin an lo shet kyawa wangin he hmun hi quality hian an han panta ani he Shifu hotel nei tu pa akira kato a hian quality chu hun rei takachanga he hotel lo thleng angin a en kola passport le thil chul dang te chu poisa a hmunhem boka a chingfel ne hle tunma Japan in China sarkar la kachanga changchun ram an lak saktir vela helai ko thleri siam chat ani awangin le kirin changchun railway department headquarter an lo manchina awangin helai ko thler Shifu omna hotel hi kirin changchun ti in an voa wen ko le te ho chuan ichi ge ya hill tlang dung map chu chiang le zwalin Shifu hotel nei tu pan he na chang chuan an la a
aram dan te chu an siring at ngat ringa mun kal mang le chulai vela lui le thing dan te chiang taka an shat ma chuan sem an hena chuan Bradley ya Tokyo omle omlo engma shat na in nei lo mo ichi ge ya tlang dung vela pu ka song atal rei pe hau lo ti chu amizia alang chiang ma million chung ko in thla achanga lo selia ani a club nun nuam te chi ani boxi a chupa ka Japan ramani a engma hlom tak takin a ring hau lawang chu wangin Tokyo a zonga nge yang ati a sema chuan Mr. Charles Scott Bradley a shifu hotel e nun ber eng te khun nge ati a Charles Scott to America CIS department mithor ani a Tokyo a hian hun rei taka chingin alo cheng to a kumsom thum panga mi ani a Charles Scott le Sanders chuan helai tak hian zuin pa in bridge an khela Charles Scott chuan November sa khazkwa somsari pathum thlatir lam dai khan ani kani tin chanchin bu kalo en lo phe chuan ka she thei mai lo azan che sha tanga yem ni hey February sa khazkwa somsari pali en chan le to dona tu pa sha reng nama in chutia ang chen chenari to a she chuak lawang kanek ronulat nuzan kha ka she chiang hlur maya chimi pak chu 22 caliber rifle a silencer wa dan le automatic siam dan hi ka thil sha chun chu ni mai ati a asilai tun chu a ena kol le sema chuan do kana ani chi ge ya hilvel ram thla chu an ziala chulai tak chuan peti chuan Mr. Cole kein pe to a he khwa po thim don ta ka chuak thei ta e ati a kol chuan a sut buang theu mai chu ha a necktie a sena dung chial asuya sema chuan sudum pol deuh hi a ha a annal dun kher mai shifu hotel ko ta chuan Red Cross motor an ti hi a in hunga chuta chuan sema le kol le peti te chu an luta kolan motor a hanti nun don chia chuan Scott Sanders ane shifu hotel lamla pindan lamki zanin chulo en ngun hle ang cheu kan lo kir hardu po ani mai thei tin kan in bia ruk ne hi achul tak taka chuan ron mangang cheu ati a Sanders chuan Mr. Cole engatinge heng ang damlo motor tin mandu kar mang te chu ati a Red Cross motor an man la chan Sanders an ashelo chu sema chuan aruk tak chuan anui zat hle maya mel maten Red Cross motor hi an ring hlel lawanga kar man ai chuan a himzok don ti chu han shal ve mai om tak ani a kol chuan nui deuh chung hian sema chu a han ena Mr. Sanders Red Cross motor chuan nom zia hi election nge accident to thut thila hospital atlan lu ngal mai theya chu wangin chak deuh point khalela a hlom lo hliam na deuh an phure mo khopoi police duty nan lo tile hlo si ati a Sanders chuan ani tak mo American thwa ki zong Japanese police how ang mai hi chuan an chel don lo hi ati a anui wara kol chuan ichi ge ya tlang dung lampan tur chuan a Red Cross motor chu an tinunga ramhoi speed dik tak chuan Tokyo khopui chunga chuan aleu chuak ta zer maya Japanese inchena dik tak ansor na dora kimono center tele ennom chitin reng chuana Seppuku theater chu an tlan pel zela chu theater an pel lai chuan Japan me che sai thiam ni ngei tur hian ring zet mai hian Japanese hola waka anti hi nal deuh hian alo sa a kole te chuan an tlan san zela heti lai hian ni atlak vek to avangin electric a eng phu to maya kole chuan petin hena chuan heng theater ro pui tak taka te hian American cowboy sai tele lam chitin reng hi an war ema ma se American hi an ngai thei bo lo maya chu wangin American kan ni ti hi mihlom lo ni alang te po hian an she hau lo turani Australia ne mo ani lo le English emotal inti turani ati a peti chuan ani ichi ge ya hi la communist underground ho to pa madurai anti hi Bradley te ho tu chu ani mo ati a kol chuan ani om hi mo Mr. Charles Scott khan athe ang chuan heng ho hi alo china madurai ti hi chu an ho tu ber ming mai ani tu emo tak zong ani ang ati a kotler pakha San Kesimbun Street a chuan Fico Hoso Hotel liam pui mai a oma chuta chuan kol te ho chu an lut ta a hemun hi ichi ge ya tlang dung kalna kot chwa om ani awangin Bradley te ho an kal chin ti Charles Scott khan a soya chu wangin kol te ho hian an en thle thlai dor ani Fico Hoso Hotel chu bial pu pasak ani a electric eng te shang hian in ha thona iri ru ha te chu mark sayonara te bula te kyang ro ti te hian ein ziak zut meya chunglam chu ari roi boka nula le tlamwal hlim thom hi asya theya kole le peti le sema te chuan an Red Cross van chu pona an hunga te chuan in chunglu man te chu kole chuan an pevela mi khwal lo chon tu chuan in vanei hle mai tlamwal te in ni bik zanin chu fi po tama tin hlim na tam tak nula mel cha mai thing hong wa ten an siam don cheunia kho chak ni chwana lama hi chuan hlim na po achuak ma bi kania atia
ko le te ho chu khothlang lam Europe ramachanga local an ni an rena wanga he thu hi soi ni omin alang peti chuan fiam thu deuh hian chu tiang ani chuan ki chu ka van duai om ve khwal chhon tu hena chuan ati a khwal chhon tu chuan kanula te hoi hom takan ni a itana poi tur song an khoi se lawang ati a Fico Hoso Hotel lam na pindan na hanlu chuan pindan chu alo engdum pol deuh roi meya sema sut rong nen phi chuan a in choi hle a America rama remoi tum tu te ang chai in che Tokyo Blue Band chuan remoi muang rui mai hi an lo tum hor phone na samaya nula mail chia mu theilo Japan in che dik taka in che ma se mi pa an hip theinan an mal pui thleng hi an puan fen chu achanga han hlim the hian an dekaka chunula Max Sayonara stele mi pa in che nal fa te chu an lo lam dul hloma wen ko le se ma le pati de chuan zu vet chi hi an han lama no khat vel cheu ani nu chuan ko le chuan sam peti nen han lam ve te o he club he Bradley te ho chen du na ni om takani zoi te hian ati a sam le peti de chuan han lam ve a ko le chu do kan che em mai bula chuan a sut buang ha in baringil em a dinglama chen rai mai chung chuan a chu a zotlem chu an in le a chu mi zo chuan nula chelo tak mel a mai cha phezong a mu theilo ma se sa ang zet zothian I dokan kalo kilpui thei chengem ati a ko le chuan kalom hle ang ati a ti chuan chu nula chu ko la ma chia chuan a chu a ko le chuan zutlem in ver o ati a chu nula chuan sap chong Japanese ho lam dan dik takhian ipe kani chuan lom takin ka inang ati a ko le chuan an thlita an pe a ti chuan an zuno chu an sep kanga an inta a heti lai hian semale peti chu zoi deuh hian lam chungin an ti zela peti chuan ko le abola Japan nula mai kor wa pianal tak mai chu aron en le zok china ko le chuan tiro ilam ve ang remiti chuan ati a chu nula chuan lam step vela strict vak lawila o ati a ko le chuan ni te renge step dik tak I be se phe chuan engkonga ma hian mi step lo siam sa he ka zo chia ngai lo ati a nula chuan war taka pompa hian I chongri chu amoi nge mai ati a ko le chuan chongri moi tak chu an swal ngai lo thil remoi le langmoi hi himna entirna ani a chimbal te po khovela thilmoi in chopol dik bera an sei china tui ale to don lo ti entirna an ngaya chutiang ani chuan chong remoi tak chuan mangai na ahlan chu alet le don to lo ti na ani ang fiam thu o ka hlim em mai le zang khai ang he ho hian phurom fashion hian a hanti a an lam na chu athim to boka nula chu afet hle mai lam tui deute lam chunga zu an in theinan mi lam na kara zu lo pe vel reng tu an vir boka kola nula lam pui chu alam deuh renga a ha tol nge a lakin dawa chuan khonga in ka pindana ikal zo kang miang in thak po ka du ati a kola chuan sema chu an zong vela a mu vele mitmeng hian henu hi kan zui lokange avati a sema chu abung ngata ma se peti chu a hlim chi alo kola ri ru hi a shathiam phalo hle ani ang chatna le thil shat theina tur ani chuan kola chuan mangai na thlengin an department hi pek a huam si a kola le chu nula pakhat chu chung lam pindan ril zo ka chuan an lut ta a chulai che chuan meche karate thiam zia an han entir ta a mi pajido le jiu si ti chi te in cheina dik tak angin alaya kong shen hlai takin an shenga nula pianal tak ne ema an han in zuana chakna aya thiam na manghlem ti shat taka an han in bin zet chu sema chuan mu nom ati hle maya peti po chuan Japanese ho lo ro pui zia hi taksa control chung changa hi chuan eng nam mai in an tluk lawani hi ati a sema chuan karate hi thiama chakhopasin mani aya thuruma chakte be vedan zirna ani tlam puya Mr. Kola point tu nan hanti vel hi chu mu se niama ti bik lawang ati a kola chu khumbola pathum lai chut theina chutna nuam tak zaw pui mai ting ul maya chuan chua apula chuan Japanese nula chelo fashion mai chu a imphel soka a imphel lai chuan kola chuan heta hian in cheng nga lem ni ati a chunu chu a in thla na chang chuan aron dak chhuaka ni ati a kola chuan hlo nei in nge in tho ma ni du thu rengin ati a chunu cham pon fen fual tak lang tlang lek a sin nylon lampang siam hi aron fenga hlo champane lave min du saktu te le kan chan lo kom ten he na changa kan poisa mu ti lo hi chu hlo dang shan pa kan nei lo ati a kola chuan chutia ang chuan in mamo a phushu zowem ni ati a chunula chuan kan mi khwal thlen chin te zirani ati a
chu nu la chu in thla zo chuan kola chutna bul chu thleng zau taka chuan a ron chu a kola chuan khonga in ichian lo kom to te zinga engai na deule ichunga chabik deu te thalak min hmu tir thengem ati a chu nu la chuan chu enga ta na poimo ta nge ati a kola chuan ichian lo kom to te ka hanzol phave em ti shat ka do mai chawania nui chung hian a han ti a chu nu la chuan itling hne hle ang heng te hi an ni ati a athalak tar khom na chu an la a chu nu la chu a chelo kher maya kola chuan athalak tar te chu an keu zela a top lama cham Bradley thalak dik tak mei chu a hmuta phong maya su tum lam ha in lukhum par khum hian anui sang maya chu nu la chu a ko a kola chuan enga tinge I hming tak ziak lawa max sayonara in ti ati a chu nu la chuan chu cha chu ka hming ani Miss Max sayonara min te mero ati a chumi omzia chu nula hmailem wa ti na ani kola chuan hepa hming hi sha em ati a Bradley thalak chu a ko ka Miss Max sayonara chuan sha e Mr Bradley ani a ininang devin ka shele ngala chu wanga sin ka ngai nat ngal mai che mingil nei lut tukani a poisalam panga min champui na chun na men lo to takani anui meli chai ti em ati a kola chuan a mela American ang hle mai chu wangin kan hodeu sa ringota ati a chu nula chuan hodu su mi fel lut tukasin ati a kola chuan ani le nangin hwat lo turi ti chuan kein engten nge ka hwat nga mang ati a kola vek chuan ani ang American ho le Australian ho hi kanin ang hle ni turani kan ri ruput tan ti lo kan mel chau mu chiang tan phe chuan kan thum hun the mai ome ma se min mu chiang tu de tan chuan shem mun le van danglam ang hial danglam kan ni si a ati a Japan rama American an hwat ema wanga heng thil hi soi ani tin he nula hi Bradley ti hian an chorani le ni lo hi ala she chiang hau lo maya Bradley hian nula ri min zan lama mutnan awa mang chau chin nge ana thokal mang hial te alo soi puin chumi tan ko le hi han zem velta ani le ne lo po hi ko le hian he nula han che dana hian shat har ati em maya zu champagne ko le chuan an ordara an ron la le a ti chuan an pani chuan an thizela an inzela karin danin khovela mirwal pol tok tak ini karing ati a ko le chuan sumle pai nei khol pheizong ka nei hlei lo ma se khoveli angaya akala ni khi kho chaklama changa achwa kho thanglama atlaka mishing ti hian an chungai an eya an indoor pa ngaya ka imbiak ani chung chuan katan hian poisa khol chau angtluk ani mai ati a chunula chuan ichong lian nge ni ichong te ti po ke ni ang chuan kan she phalei nem ati a chunglama semale peti chuan kole chu an ngak ning to dewa chunula mai tuam chimpin dana alu lai che chuan kole chuan sem lo ha fan ro thilengom tak mu chwa thar ka nei nia ati a sema chuan kan lo wa hosan mai te ang che aron ti a kole chuan nilave ma se pona kan Red Cross van dan hnung lam kha en ngun te u midang an lu ru nge lu rlaw an lu ruk vai chuan an thanga kan o tir don nia ati a sema chuan an motor hnung lama thil phurna pindan kong khar chu kal lavin ata a tin lekha them hian kong khar le motor taksa in signal lai chu achara lekha thema thil ban a hno in midang an lu vai chuan chu lekha thema chang chuan a shat thei thwai dona Bradley te pol che dan he motor hnung lama aru ka lua munrem changa ti dina tha emo an poisa lak sak emo an ching ti ko la hian a shisi a tin he hotel fiku ho so a hian Bradley te an nai ti ko la hian a shisi a ko la chuan zanin chu ko hom ma angai dona ni hi hei itlang wal du tak Bradley hi alolan chuan kanin thik velanga kanin ti buaya nge ati a Japanese nulan nal tak mai chuan holwe zanin chu local po ni se kongka ka hon lawang zanin chu ka mi khwalang che ati a ko la chuan nangni anga nulan nal bula zuroi deuh to ka ria chuan kami zia tak lavin ti sadu danin ka kalmayang ti ka hlau tlat mai ka hona cha ang atile a ma se mask sayonara chuan ko la thil hlo chu achak zong tak mai aloni a tin ani don ti asya ta wanga ko la po hian soi ani a apun fel hlim chho hne tak hian aroi to deuh ti chuan an chudu da chanta a amal pui vel chu awong lian hle maya aki chon hat en mai ai chuan amal pui im wa na lai phe chu awong liana tin Mongolian ti mam tak anei ti po asya thein a Japan ti war har mai le thiahlim tak mai po chu ko la chuan a endu hle maya ko la chutna chutleng zau taka chuan aroi to lam chuan amuta a darling in turdang min han pelela tinahun taka khoma khian min da angche ati a
chu ti lai tak chuan se ma chuan a ruk te hian wain ko le chu aron bele sa a I om na nga ya khan om ri ro mirin hlel om tak tak som rual lai an lo luta kini po pindan danga kan biru ri don ati a ko le chuan ko om na shi om vak lo min ngei tua su ati a chunzom le turani e